Vân à chuan Asura movie kan chun som lenga episode masaka na Asura lalnuin luhawa vura tan tirti kan thlir ho towa luhawa chuan vur zum se tlain lalnu vaka na na manga ma seo sam taka lo dangin luhawa chuati khal bel le sela chei thei to loin lalnu chu tham ral sui bok luhawa ngai tu na chu hun kal to alet leya an khuwa lio chi an na beilai khanin an kholal thani lai te kha muleya mase tun tum chu maktak main an kholal chu an luhawa chu an cheron lowa chung thil zong zong thlen chana chu na mo puani luhawa chu an makati hleya aunau nu hliam tur chu va mulein man motakin afapan ngala mase maktak main aunau nu chu achunga chuan alo thin rim hleya luhawa chu lo fitin aniang mi tangkai lo alo chom dol zel kha poeti thu alo soani chu chuan luhawa chu dimension danga athon let leya a thian pa C1 en khan ram hnuai alo om lein a thi ma san kha lo nia C1 chuan in ti siangna anei na mun tur chu pana lo tum me ka ni luhawa chuan chiai le lau thong takin C1 chu dana lo tuma ma se voi le khata siwa chuan luhawa chu vit le thuta luhawa alo let le wang chuan thinurumin an che lo lowa a thri chu lak let sak bok a hnu loka siwa chu in khai kangin a mule thuta an che ron lo lein rolban lo ani chan zong zong a chuan luhawa chu ron mo puani luhawa chu in thiam lo to hleya a hnuwa lio che te bula khan ron har chuak le thutin luhawa chu lio che chunga chuan a thinurim hleya chung thil zong zong thlen chana chuan angai ani va bei phei ve ma se leo je chu ne lo hleya jingya kha ron thleng ve lein Asura ancestor pani ta chuan an chen ron lo ve leya luhawa chu bol lo le man tlak lo takani thuan hril le ni chumi hnu chuan thisena khat dila hian an thlaka luhawa chu amangang toin abul vela chuan a thlen te zong zong kha muleya awute leo je te unau te le siwa te kha muleya thil thang zong zong awang chuan an chi an lo le ni luhawa chu mangang to hleya ama ngai na thin tu ten an hota vek cho ka thiam lo ani ma se voi le khata luhawa chuan a unau nu ina ngai tu thin zia te kha chuaka ama chan himna na anun na hlan lai te kha chuakin chuwa khe na chuan a fighting spirit a ron ko chuaka ataksa thi trap to chu ron nung thar lein ataksa diktak chu vur khala khana lo la tang meka lalnu dogai chuan luhawa mental strength chu achak lo hleya lo ngai ani kalson le mai tum lai chuan avur khal siam kha ron chethuta luhawa chuan ron beisui ngalin lalnu chuan alo bum ve zela mase anin beina chuan luhawa chuan lalnu milim pakhat chu ti chiain lalnu po chu lungoi lo hleya luhawa chu beilet ve ngal bok luhawa chuan a oma avit theya maselal nu chu asam hanga lo in veng manin luhawa chu phur ben chui ngalani masen nu loka luhawa chem chu ron vir kwalin a phur betu sam chu asa chevek theya aron chuak le theita ni luhawa chuan lalnu magic zong zong chu alaka chuan engmani lo thua saya lalnu chuan thinrum takin a technique pakhat mangina beile ngal bok luhawa chuan a theito pa lo bumin asam chu zo zela lalnu chu na taka zuk viatumani mase lalnu chuan asam mangin luhawa chu alo phur bet le theya a fighting spirit chu arinaya chak thu sain luhawa chu fakdera anin beina chu atop thlen pui tum suin
lu hawa kut chu asam hangin a zial beta amale ma anxiety ratumani mase lu hawa chuan beiton mai lo tum lo hleya akut lelamin sam chu sa chum le thein lalnu chu avavit chui ngalani mase chung song chu ngai tuana fe kalo nia choi dokan kha an lo lakil rengani lalnu dogai illusion attack chaktak chu lu hawa chuan alo ne le theya asuga lal dangten lal ni vetla ka an lo ngai chan po kha thiamin akuta benga engthilin nge lu hawa chu ai illusion siama tanga ron chuatir theya zo tani lu hawa chuan a top thlenga be atum thu soin thia lo thua soibok lalnu chuan a kal thei to thua khila mase chumi ma chuan ai tur chop chu ai phat tur atin lu hawa chuan pathian te sa chu a mulai chuan a ei zungzunga lalnu chuan lu hawa chu lalani emo niloemo pathian te chu a huan nge ngai thua se ani lu hawa chu pale spona va chuaka hu chi le apa khan an lo la nga rengani hu chin lu hawa lo mu chuan man mo takina pa chu fa kai thowa lim taka lu hawa chu va panin dorai an chinna tanga adam chu the wang chuan lompuina va hlana an pa hnia an lo ngak ve reng chu lu hawa po chu lom ve hle ni van lam ron lang ve le in rula ya khan golden armor sipai te chu inzirna na lo mang meka an vai po chuan an hne lo hle ni sipai pakhat chuan rula ya chu apma aya achak to hle thua ron soya an practice le hun tur chu a phur thua ron soi bok rula ya chu lo nuin ale pe ga chuan a kut king khat chau a man tur thua soya chuti lai chuan sajina kha ron kal vein rula ya training dan chu hawati hleya aya training dan tur tha tam takomina hriani mase rula ya chuan anom hle thu lo soin ron ti ve chin turin a lo tia mase sajina chuan lo hnialin aron kalchan chu an emperorin pathian te song a ko khom ti hril turin ani thua se ni sajina chuan tai lo turin a tia anin mu khom na tur chu apoimo mel hle thu le asura te ne nai kung kai thua se ya rula ya chuan makalo ti mel hle sin ron in thlakin lu hawa chuan asura ko khang lo tlo kuala alal ni pom lo tu te chuan lo chawin ama dinga pieng te chu a hne so thei hle ni asura trai khang te chu chau kualin lalpalina ani tur thua soya apom lo tu te chuan an ron chau zel thei thua se ni mitam tak hi in beina tu la chuan ron chuakin lu hawa chu be ron an tuma lu hawa chuan a fighting spirit ko chuakin rang takin a cheleya an vai chuan a rolina that le vek the ani alo mutu te chuan makan lo ti in tuma chongam tu anom to lowa an ngai san ema wang chuan zui du tu tam tak anei ngal sel bokani thupong tu chuan nial tu anom to lowa wangin lu hawa chu asura lal palina ani to thuaran soya lal tharan nei tur chu an lo phurin vanrama hroile le tu turani nge yan be se ani hu chi chu alo lo fa hleya achan chu lu hawa chu lal dikta ka puan ani to wangani apa po chu hlim takin lo nui bok thupong tu chuan mi pui ho chu ngoi tirin lu hawa chu anung sei tu ten an hriat theinan enge alal ming tur ni yang a zota lu hawa chuan a chem choi kangin khang hun chung song khan a tak le thi hlau lowa ma dinga piang te chu a be mi me thina wangin alal ming tur chu met king ani thua saya mi pui te chu an ron aw na sa le hle ni sin ron in thlakin van lama ron lang ve leya in dolong tam tak hian lo pung khom ani chung longa chuan pathian tam tak an chuanga pathian pakhat gentonga chu ron langin aman mo hleya chuan in mu khom na nei tura chuan tlai hlau hle ni emperor in pathian zonga ko wangin an thu sei tur chu apoi mo hle don te kha theibok chu ti lai chuan kum za chuang liam ta thi to pathian chaktak le zom tak ni thin pani sajina le rula ya chu azuk mulola makati hle ni me cheu chuan sajina le rula ya chu an lo lom hleya rula ya chuan a kun fai le tin a lo chon ve bok
pathian te song song in an nga thup chu ron thleng don ta vana chuan eng ron omin emperor chu aron thleng to lo ni emperor chuan no pang pakha thialo kaya pathian te ho chuan sipai lo buk ngalin an zanan lo lan ti rani emperor chuan thu soitanin anin ko khom chan chu asura ten an thukeng thin tu te an lo bei wang ani thua soya chuan in beina huna chuan mi hring no pang pakha chau dam chu kan suk mu thua soya ni chu thu chuan pathian te chu thong hle ya asura te chunga chuan an thin rum hle bo emperor chuan soi chun som lein nun na nei to phat chunga chuan zangai na lan ti ra du thua soya ma se asura te chu an nok sak hle thu le kum tam tak chung chu kunram chang an ne piang in pathian te chu an be thin thua soya an sipai chiar sen lo le general tam tak asura te kuta chuan an chan to thu sein zangai na alan ti reilu tu ka wanga chung thil zong zong chu thleng nia hriat thu sein asura te ne nan buaina chu atop thlen pui hun to thu sei bok pathian te chu tang rolin asura te chu an bei tur thu le an thavek tur thu soya sipai ho chu an lo phur to in asura te chunga phubalak chu an chak zek zek to ni sa sina chuan in do na tur chu enge ngai dan rolai chu zota rolai chuan pathian te chu an phim khur hle ngai arin thu le ne nan changani poin pathian tam takan thi ve dona kumsing khat nu apo ngai an ole zo arin lo thu sei bok sa sina chuan chuin do na chu azom ve do ne mazot le ya rolai chuan a pian ma sak khan asura te kuta thi an ya wangin in do na chuan a tel ve tur thu le theito pa chu tur thu so ni sin ron in thlakin asura te laman ron lang ve le ya luha chu lal thu thlenga lo thuin wan go kha abula lo dinga mi puima chuan lal tharlom na thu lo sein an lo waw na sa hle ni luha wa ne na chuan mi puima thu va sei ve tur le anom zel dan tur va puang turina tia luha wa chu vading chuakin khotharan zon tur thua soya a ho te chon lo phur to hle ni sin ron in thlakin metking le zui tu te chu thale ran lo kal meka wan go le hu ji chu lu hawa bula kalin wan go chuan lu hawa chu lal thar mai alan ya wangin thu rona ma mo phot chuan a om reng thua soya pui tu ra in pe reng thua sei bok lu hawa chuan zona lo zot le tin lal po chia lal ra ma khan din hun sang taka chel sa sia engwanga ama zui chu thlangen ye zota wan go chuan metking chu chakati ma wang le lal thataka ni arin wang ani thua se ni ma se hu ji chuan chu tiang ani lo thua lo soya kholal thren khatinan huwa ta wangin luha wa zuya abo dai chuan a him thei a be sei wang ani thua lo soya wan go chuan ngai na lo khelo hle ni ma se luha wa chuan chu tiang ngai poimo lo thu le wan go le hu ji chu atanan poimo hle thua lo soya athu sei chuan hu ji chu alo ti hlim hle ya alal tharin atana poimo a ngai ve wang ani hu ji chuan khoilai ngian pan me ka zo zui ngala metking chuan asura lal dang pathum ten an ron ti boi chen lo nan khochak lampan chia ti thei an nei thua lo soya hu ji po chuan tha lo ti hle ya achan chu khochak lama chuan midang ti boi ve ngai lo tianu dragon kingdom ma om wang ani tianu mountain dragon kingdom chu lo lang ve le in mi pakhathi man mo takin lo thlana an lal ne na chuan pathian pakhat aron kal thua wa khilani lal chuan makalo tie ma wangin mutur chuan avakal ngala ron kal chu rula e kha lo ni ani ang ko level sang alo kala wangin dragon king chuan makalo ti hleya rula e chuan pathian ten asura te an ron be tur thu sein an lalram bulloka met king in khorna po chu an bitum zinga atel ve thua soya anin beina chuan sena tam taka thlen dona wangin tianu mountain na dragon te chu lopem chu ri turin na tiani asoi zo rol chuan trek danglam tak heron tlangala metking le ho te po chuan lo muin an kha thiam lo hleya a ho te po chuan ron chu khom halani wan go chuan pathian te an lo chuk thladon ti lo kha theya hu ji chuan angen ron tiang lo kha thiam lo hle ni a nu lo ka fa na tang chuan ancient protector tam takan ron tla episode 5 chu top ta ni